Chhungkaw chhehchhawl nula season 2 bung thumna chhiar chhunzawm ang. Hriata POV zel kha a la ni. Engtin nge ka ti ang tia inngaihtuahin ka ngaihtuahna chu ka kawm dauh dauh va, thil min tihtir tur lah chu ka hre chiang si a, ka hlawhtling a nih chuan kan chhungkaw inbuaina kan tawh theih tam tak kan pumpelh dawn a, mahse Mizoram tana thil tha lo ber mai te zinga mi damdawi ka la lut dawn a ni si a. Prisi chuan min rawn call leh a, Hriata, ka buai a ni. Hei min rawn vo reng a, engtin nge ka ti ang? Kan kal dawn ngei a nih loh chuan tih leak out ah min rawn vo reng a nia. Mang ang tih hriat tak chuan a rawn ti a, Umm Pris kei pawh ka bialnu leh ka fa tha min vo alawm. Chuvang chuan he lama ka hnathawhna te ah hian chhuan lam ka siam ang a, ka rawn chho ang a, a ruk thei ang berin kan che dawn a nia. Rawn vo tu che chu hrilh la, kan ti ang a ti lo ti rawh, tiin ka hrilh ta tawp a. Ka chhungkaw himna tur a nih dawn chuan eng pawh ka tih mai a ngai ni. Mahse, a thlawn ngawt chuan hetiang hian ka tuar bik lo ang. Kan che sual palh a nih phei chuan he thil titu pakhat zawk zawk tal chu thlan mualah ka luhpui ngei ang, tiin ka inhum ru a. Bawihte thlalak chu ka en vawng vawng a, nui chu ka call ringawt a, Bawihtea ka hmuh duh vangin video call chuan kan inbia a, Bawihtea engmah la hrethiam lo, tlei em em a a awm te chu hmuhnawm ka ti a, ka en kham thei lo a ni. Ka thisen zawm, ka fa ngei a ni a, a tan chuan engpawh ka ti mai tur a ni. Mahse, a la rawn chang lian ve zel ang a, he khawvel buai nuai hi a la rawn hmachhawn ve ang a, hringnun hi rawn hrethiam ve chho tak ang maw tiin ka ngaihtuah a. Nui chuan Zain chu i cool e, i nuam sam lo em ni? a rawn ti a. Kei chuan cool lo ve, ka mut a chhuak deuh tawh a, mut hma bawihte a hmuh hram ka duh sia, ka rawn call mawle. Lo in enkawl tha la, bawihte pawh lo duat hle ang che. Lo vin hlak hlak lo la ka tih chuan nui chuan ringawt a. Ka vin mai mai ngai lo aw, tiin min rawn hnial leh nghal. Aw, i vin mai mai pawh ka tih loh chu, vin mai mai lo la ka ti mai alawm, ka tih chuan vin mai mai awm taka khatia min rawn tih a rawn ti leh. Hui ham, Laldin Kimi biak leh inhnial hi chu thil kal kawp tlat a ni. A ṭan leh tawh. Ka tlawm leh mai loh chuan a tlawm duh leh dawn lo. Aw, a nih, i vin ngai lo, ka ti a. Hum, ka vin ngai, a ti leh bawk si. I buaithlak e, inhnialpuiah hian min cho zek zek reng suh. Ka tih ve leh chuan rang tawk hian ka cho che pawh ni lo, nangman inhnialna tur i rawn chawk chhuak zel a nih kha a la rawn ti zawk zamah. Aw, eng pawh ni se ka thiam lo a nih chu tiin ngaihdam ka dil leh tawp. Rilru hah bo thak te hian ho te te ah hian min inhnialpui a, mahse a hlimawm a ni. Tunah tak phei chuan a bulah awm ila, a ang hlak hlak te ngaithla mai mai ila, bawihte a lo che ruai ruai se, nui buai takin che sela. An bulah awm vein hmuhnawm ti takin lo thlir ila, chu ringawt pawh chu ka thlahlel a ni. Tichuan, inhnial leh infiam tawna kan inbiak reng lai chuan zan a lo tlai leh fe tawh a. Thil hrang hrang ngaihtuah chuan ka mu mai thei lo va. Ka kawt laiah chuan nipui thereng a rawn hram chiah chiah a, lei lamah chuan lei hrik ni awm tak hian thawm a rawn chhuah reng bawk a. Ka va rap che dat a, a reh ve leh mai a. Nipui thereng hram erawh engtin emaw tak hian mawina riau neiin ka hria a, ka ngaithla reng a. Chutiang chuan zan chu ka tum tawi a, ni a vei ve leh deuh a, Pu Hriatkima nen chuan kan inbe reng a, rawn kal rawh a tih hun chu i he lova ka kal hun a ni mai. Nui leh ka fapa chu thli thlai tun awm reng tih ka hria a, chuvang chuan an sawi ang ang a ka chet mai chu a ngai a ni. Police hnenah han thlen ngawt ila an chhui chhungin nunna hial an chan hman phah thei si a, chuvang chuan ti tura min tih tih mai chu a finthlak a ni. Mahse, A hun leh ni tur tak chu min la hrilh chiang lo va, Priscilla-i nen chuan inbe rengin kan thil tawn te kan inhrilh zel a. Ani pawhin theih tawp chuahin Pu Hriatkima leh Pu Zoliana chu a lo chhui ve bawk a. Ni dang ang bawkin hma vak loah chuan kan office lamah chhoin kumin chu ka thawh tawpna tur a nih tawh dawn avangin min ui derin min dah hahdam thiam khawp mai a. Nipui boruak lum pawh kan office ah chuan a nuam tawk chiah maw tih mai turin boruak a thiang a. Kan office bul thingin a hual vel kar atang chuan chhemdam thli a rawn thaw heuh heuh a, sava chi hrang hrangin siamtu fakin thawm an rawn chhuah chiah chiah a, u leuh leh nipui thereng te chuan an aw rawl chhuahin theih tawpin min awi a, an hram ri chu ka ngaithla reng a, kan thlang lawkah chuan ṭuahpui leh vau indi chu hmuhnawm em emin an lo par bawk a, mawi ti em em chuan ka thlir reng a, chung hram thiamte leh par mawi tinte chuan Zoram nipui chu an chei mawi a, kei a hringnun ve erawh a buai nuai mai si a. Mahse chung khuarel thil te chuan engtin emaw tak hian hahdamna min pe a ni. Ka hma lam huna ka thil tih tur ngaihtuah ran chuan ka hun kal tawh te ka ngaihtuah let a. Thinrimna leh huatna avanga phuba ka lo lakna te chu thil tul ber a nih loh zia ka hre chhuak a. Nia, a hun lai kha chuan ka thil tih kha a awm hliah hliain ka hria a, inchhirna pawh ka nei lem lo. Mahse Pathian hriatpuina a ni lo aniang. Hei, tunah pawh hrem loin zalen takin an awm leh mek chu ni sia. Ka pa sawi angin a remruatna thenkhat hi chu kan lo chet khalh thin avanga rawn thleng ta lo te pawh hi a awm thin ania a tih chu ka hre chhuak a. Mahse, a liam tawh chu liam tawh ni se, ka hun liam tawh siam tha thei tawh lo mai la, kan chhungkaw tana ka lo kih hnawk tawh ho hi thian fai turin hun tha ka nei lawm. Ka thil tih tur chu thil dik a ni emaw ni lo emaw, ka chhungkua hi tunah rih chuan an pawimawh ber tiin rilru ka siam a. Nui POV, chhiar leh ang. Kha hmel bum ro deuh ka hmu tang khan thlamuang deuhin inah pawh ka awm thei meuh tawh lo. A khat tawkin a pisai hi ka zuk au leh thin a. An ina ka len loh leh lo leng tur hian ka sawm reng a. A pi pawn mak a ti deuh aniang. Eng nge maw tunlai hi i hriat ni? Bawihte chhuahpui te kha i hlauh thin nen. Eng emaw hlauh te hi i nei ni lo maw? A tih chuan nei lo ve, ina awm chawt chawt reng hi ka hne ve lawm ka ti mai a. A pi pawh chu bu nghauh nghauh a. Nia, a dik alawm, kei pawh hian ka hne thin. Hna han thawh theih a. Mahni hna duh tawk a, thahnem ngai taka lo thawh nawm zia te kha pawn kan chhuah theih loh hnu, hna kan thawh theih loh hnu hian kan hre chhuak ve chauh a nih hi, a ti chuar chuar a. Kei chuan Bawihte mawng ben dap dap pah chuan, A dik chiah mai, Bawihte hi han kal theiin han lei kang vat vat se, dawr a han chet leh buan buan te ka chak tawh a nia, ka tih chuan a pi chuan, Ni e, insumdawnna te pawh i kut vek a nia, i awm loh reng chuan tun hmain pha lo thuai mai ang, a lo ti ve bawk a. Chutiang chuan ka buai loh chang chuan a pi tinah chuan hun ka hmang a, ina ka awm thung erawh chuan ka inkalh hnan tlat a, mahse hlauhthawn awm erawh engmah a awm tawh lo va, kha pa lah khan rawn lan reng reng a nei tawh lo. Hun a kal a, chutia han hlauh vak tur a awm tak loah chuan ka nun pawh chu a ngai chho leh tial tial a, kawng ka kalh lova bawihte chhuahsan zawk zawk pawh ka ngam leh tawh a, kei pawh chu ka thla muang leh ta deuh a. Vawiin chu zing karah bawlhhlawh paih motor a lo kal hman loh avangin a nun bawlhhlawh paih hman lova keimah paih tur a ni. Order siam ka ngai bawk nen bawihte chu ka mut tir a, computer hmaah chuan ka thu a, order siam tur ho chu ka khawih mawlh mawlh a, dawr lam atangin Anu leh Rosangi chuan min rawn call a, min rawn in call chhuak sek bawk a, thil buaithlak deuha min rawn call hi chu ka hrethiam a, chutiang pawh a ni hlei lo. Hei hi a man kan hre lova, hei hi a man kan theihnghilh daih tih vel mai mai a min rawn call thin hi chu buai lai phei chuan a ninawm thin a ni. Kan thil neih tlem ho chu ka zawt kual a, order siam tur list ah chuan ka dah zel a, chutia ka buai lai tak chuan bawihte a rawn harh. Hawi ham, a vawiinah tih fel ngei ngei ka ngai tawh si, a diaper thlak a ngai bawk, bawihte lah chu a tap leh tawh. Ṭah belh damdawi hi awm se, neih zawng zawng pawh hian lei mai ka duh. Lalruathlua ṭah belh leh lutuk hi chu ka hne ni. Lo ṭap lo teh. Zun hi ngah bawk si. Mittui lai ngah bawk si. I ṭah lah hian i ṭap hawm hawm a, i pa naupan lai i chhun aniang tiin ka ang hlak hlak a. A an loh tum pawh hian thinchhe mi nih chuan a an loh theih ṭhin lo a ni. Buai bawk nen. Buai hi thiam a awm tak tak thei lo nih hi. Experience atanga buai dan thiam tur chu ni se, high school ka kal lai atangin vawiin ni thlengin ka buai tawh a, ka la insiam rem hlei thei chuang lo reng reng. Rosangi chuan, U nute, pheikhawk hmeichhe sneakers ang kha maw? a rawn tih mek lai chuan Bawihte diaper chu thlak a ngai si, ka lo thlak a, phone ka dawm a, Aw chuan diaper kha rawn thawn teh ka ti chu maw? a rawn ti ha a. Aw, englo kha mawle, thla hmasa order list ka siam kha la la, a thla la la min rawn thawn teh, ka ti a. Ngawi rawh, phone kan dah phawt ange. I pi nen pawh khan hriat ve hlawm tur cheu lawm mawle, keimah min rawn rawn kher zel ngai lovin tiin phone chu ka dah. Bawihte diaper chu ka thlak a, hnute ka pek mek lai chuan kawmthlangah chuan ka thawm ngainat loh ber te zinga mi a rawn ri leh ta teng teng mai. Mi sawm vela insiam ka va chak tak em, ban pali tal nei la tha tur hi nia, Bawihte chu ka pua. Lo tap rih lo teh, tiin a mawngah chuan ka beng a. A pisai chuan, Lalnu, bawlhhlawh paih turin a em? Hei, a rawn thleng, tiin a rawn au. Aw, ka rawn kal, tih pah chuan pawn a tawih thei leh tawih thei lo chu ka khai chhuak a, bawihte chu ka paw bawk a. Buai tak ka ni. A mak lutuk. Ka buai ve hi chuan buaina tur hi a rual hian a hlawm hian a rawn thleng duh lutuk a, hetiang a rawn thlen hukna chhan hi ka hrethiam lo a ni tawp mai. Inrin lawk loh vang pawh a ni chuang lo. Driver chuan a sawi thin dan ngai bawkin tawih thei paih nia tawih thei lo rawn dah tum tawh chu a rawn ti leh. Kei chuan a kan buai lutuk ka hman lo tiin a pahnih chuan ka dah chho. Driver chuan Lalnui lo kha chuan rawn dah tawh chu a rawn ti leh. Nu pakhat chuan Lalnui hi i duhsak bik thei lutuk midang pawhin kan paih ve duh tho a rawn tih chuan Driver chuan ani chu kan regular ania a hrim hrimin inthikna hun pawh a awm lo kan hmanhmawh ania hei kan kal dawn hmanhmawh ro tiin a au lar lar a. Driver chuan min rawn fiam leh. Nu ni ngai nih kha, kan rawn rim dawn che, a rawn ti leh. Aw, rawn kal rawh u, nau ek suk tur a tam, in rawn su dawn nia, tiin ka chhoh san a. U Kima thianpa ni tih ka hriat hnu tang khan kan innel ta phian a, a chang chuan an rawn thlen hun tur te min rawn hrilh lawk thlap zel a. A tira ka mil lo viau kha, tunah chuan kan inpawh ta phian a. Midang pawh chuan min rawn en hrek hrek a, zak duh tawh bik lo, ho e, mamawhna alawm mawle, kan hmelhriat naih that kan chhawr theih ve awm chhun chu bawlhhlawh paih driver te hin nia tiin ka hawi cham lutuk. Nuih sen sen pah chuan ka hawi let a, lo chho la, thingpui lo in ula ka ti vel phei chu Peter hmana ka insualpui nu khan min lo ei loh hmel lutuk, min melh rum nasa, driver chuan ngawi rawh, rawn in lo mai ang, kan hmanhmawh tih pah chuan kei pawh chu min ngaihsak chhunzawm chuang lo. A thianpa nen chuan an au leh a, Le le, kan kal dawn nia tiin an au lar lar a. In ka thlen chho atanga rei vak loah chuan bawlhhlawh paih motor chu kal a, bawihte chu ka mut tir a, a bulah chuan phone ka dah a. Fa ka neih hma te kha chuan miin an fate phone an entir nasa lutuk te hi ka sawi sel a. A mak e, an mitin a tuar ang. Hetiang rual an ni tanga phone in entir te chu tiin ka ngaihtuah thin a. Mahse hei tunah kum pawh kan la tling lova, phone hmangin kan inawm der tawh chu nia. Phone a zai play lo chuan mut pawh a mu tha duh tawh meuh lo. Fa enkawl hi chu fa neih hma hi kan thiam lai ber a lo nih dawn hi. Zan khat chu Anu rawn haw har si a, Bawihte nen chauh chuan kan awm a, ka chhaih nui ar ar a, Bawihte nui chu ka lo nuih chhawng leh a, kan nufa te chuan kan hlim ve tawp a, Bawihte nui chu hmuhnawm ka ti lutuk a, a pain hmu ve se ka duh lutuk avangin U Hriata chu ka zuk kawl a, a lo la vat a, a pa pawh chuan a lo hlimpui ve tawp a, phone atang chuan a rawn chhaih ve nasa lutuk, mahse a lawm thiam lo a ni. Bawihte hi chu ni la, a pa lawmah hi chuan ka nui a za lo ve thin ngawt ang tiin ka ngaihtuah a. U Hriata chuan, Hey, eng nge i ngaihtuah? Khatia chhuat min entir ngar ngar le, i camera kha keng tha rawh a rawn ti. E, thil dang daih ka lo ngaihtuah a tiin ka phone camera chu ka siam tha a, ka entir leh nghal. Chumi lai chuan Anu chu rawn thleng a, kan nui thawm hria chuan room ah a rawn lut ve nghal. Bawihte chu rawn chhaih ve a, kan hlimpui lutuk. A nuih nasat lutuk avang aniang, Bawihte chu irhfiak tlat a, Anu chuan, Khawi, ti nui tawh rih suh, tiin a rawn la daih. U Hriata chu ka en a, a lo ang zuau a, a hrilh hai hmel lutuk. Enga ti nge lak daih a? a rawn ti hu a. A, naute, a irhfiak nasa lutuk a, kan dah rih lawk mai aw, ka tih chuan a bu nghauh nghauh a, phone chu ka dah a. Anu chuan, Chin tawk hi hriat tur alawm. In lo inchheih chau mai ang asin, a ti leh. Hum, i rawn luh tirh te chuan i hlimpui ve em kha? A irhfiak tak avang mai a, ka tih chuan, Kha, hnute pe phawt teh, tiin Bawihte hnung chu tuai a, hnute chu ka pe a. A nu chuan, Tui lo lum em? a rawn tih zawm zat a. Awi, ka theihnghilh chiang lutuk, inthlahrung deuh chuan ka ti a. A nu chuan, I haihawt ve reuh sia maw? A, engpawh ni se, chawi laiin lum ila, chawi khamah ka inbual mai ang, a ti a. Thutthlengah chuan a mu zal der der a, phone chu a tarmit chhan atang chuan hnai tawkah a bih leh tawh. Ehe, a rawn ti chhuak thut. Nu, enge? A teh vak vak a, ka va ti nghal. A nu chuan, Hei, Pu Hriatkima te chuan zai intihsiakna an sponsor dawn a nih hi. Lawmman pawh nuai hnih lai a ni. Tihian sawn buatsaih ang a. An hmingchhiatna kha chu mipui ho hian an theihnghilh chho vek mai ang. An tih ngam tawk tur chu ral khat atanga sawi sep sep a, hmaichhana ngaisang awm tawka chibai leh chu ni mai. Mipuite hi kan lem a ni. Mizoram hrim hrim hi a sorkar pawh mipuite pawh hi kan lem tlang a ni e tiin a ang hlak hlak a. Kei chuan ehe hetiangah te engtin nge an la inpho lan ngam? Ti la, kan saw lian huai hawttute hian an tlawn emaw tih mai turin an bungrua te an fak sak sek bawk a ni. An ni tan chuan zahna tur a awm lo ve em alawm tiin ka lo tui hnih a. A nu chuan, He mite chhungkua hi chu ka hua a ni. Engtin emaw tak han tih ve sak hi chuan chak awm a ni tiin a ngawi vang vang a. A hnu deuhah chuan, E, ka hria. Lalnu, an saw ah chuan han zai ve teh. Chu chu phuba lakna tha lutuk a ni mai, a teh chu ka ngei lutuk. I over a, chaw chu ei ang. Bawihte hi nangman pawh teh, nau pawh chung hlirin chaw ka ei a, ka thau thei lo, ka tih chuan a nu chuan, Bawihte ai pai lai tih loh kha chu i thau ngai lo hrim hrim, kha lah kha i rai vang lek a lo nia, thau tur a siam i ni lo aniang, tih pah chuan Bawihte chu rawn la a, ka puak tir a, tichuan chaw ei chu ka siam a, zanriah chu kan kil ve leh a. Chaw kan ei lai mek chuan ka phone a ri a, a va han ninawm tak, chaw ei lai ber kher a rawn rik ni tiin ka tho a, room ah chuan ka va lut a, U Mami phone call a ni. Enge aw niang tun angah tiin phone chu ka la a, U Mami chuan enga tinge ka nu khan phone a va la thei lo ve, thinrim tih hriat tak chuan a rawn ti hlak hlak a. Ah, a silent leh tawh niang, enge ni ta tiin U Mami thinrim chhan hre chak tak chuan ka beng chu ka chhi deuh ha a. U Mami chu a insut deuh faih a. Ṭah aw ṭuau chuan ka rawn haw dawn a rawn ti ringawt. Maw u Mam enga ti nge ka ti nghal vat a. Ka nu kha lo hrilh la ni mai, ka rawn haw dawn a ti leh a. U Mami meuh rawn haw duh chhan tur chu chhan ṭha tak a ni ngei ang. U Mami hi chel tak a ni a, chhan ho lam tak chuan a haw hauh lo ang. Tin, a rawn haw nih vaih chuan a let leh tawh lo bawk ang. Ka hre chiang ve tawk a ni. U Mam, enga ti nge ka ti leh ringawt thin a? Harsa tih hmel tak chuan Peka hi tun kar chho atang khan a rui fo a. Office a an assistant niin ka hria, chu nen chuan an inbe ru thin a. Engah mah ka ngai duh lo va, mahse vawiin tlai khan an inbe rei deuh a. Ka va hau kha kut min thlak ngawt alawm, min kawp a nih chu a tih chuan U Peka chu a va ti mak ve ni, a pi ten engman sawi lo mi ka ti leh a, sawi lo an fapa hi an tan vek mawle. Chutia kan inbiak lai chuan a nu chuan Lalnui va rei em em ve, enge ni ta, tunge rawn call a a rawn ti lar lar a. U Mami nia, nu a rawn haw dawn ka ti chu engtin a, a rawn leng dawn ni loin a rawn haw dawn maw? a rawn ti nghal. Aw, a rawn haw dawn, tiin choka lamah chuan ka phei a, ka phone chu loud ah ka dah a. A nu chuan, Khawi maw, i umami chu kan lo bia nge? tiin phone chu rawn la a. Enga ti nge Lalram, chutiang a haw ngawt tur a ni ngai hleinem. Enge chhan, mak tih hmel tak, aw khur der der chuan zawi tak, fiah tak si hian a han zawt a. Umami chuan, Ka sawi peih tawh rih lo, nui khan a hre vek, zawt mai rawh, a ti deuh hmak a. A va mak awm ve aw, peka chu awm hrim hrim em? Khawi maw kan lo be teh ang, a ti a. U Peka chuan, Aw, a haw duh chuan haw mai rawh se, engmah sawi tur a awm lo, a rawn ti lar lar a. Ka thin a rim lutuk. U Mam, rawn haw nghal rawh. Bungrua pawh lak nghal vek tur. Peka ve kha, a va han zak lo ve, ka ti nghal bawrh bawrh a. Anu chuan, Ah, khatin lo inrawlh ve suh. A ti pun lun zawngin an tawng ngai lo, tih pah chuan kut zai zirin min khap a. Anu chuan, Khawi maw, Peka chu kan lo bia nge? a ti leh a. U Peka chuan, A, engmah sawi tur a awm tawh lo. Amah hian ka haw dawn a tia, haw se ni mai, a rawn ti leh. Phone atang pawh chuan Anu chu a be duh lo tih a hriat lutuk. U Mam, rawn haw rawh. Peka kha a ngam chuan kan in lam hawi zawng hian rawn kal leh teh se, ka ti a. Nu, ka han chho teh ang, ka ti nghal a. Ka thin a rim lutuk. Anu chuan lo ngawi phawt rawh, a ti a. Bawihte chu tap a, Anu chuan, Kha, Lalnu Bawihte hi lo paw lawk teh, tiin Bawihte chu min hlan a. Bawihte lak pah chuan, Lo tap lo tap lo teh, tiin ka vin hluk a. Anu chuan, I va han mak tak, khatiang a vin rual pawh la nih loh kha, tiin U Mami chu a biak chhunzawm. Damthluam hian, A nih, eng pawh ni se, Thutlukna siam zung zung tur a ni ngai lo a nia, rawn haw phawt la, muangchangin awm dan tur chu kan rel dawn nia, a ti chuar chuar a, kei chuan, U Mam, ka rawn hruai dawn che mi? ka va ti leh. A nu chuan, I va han mak tak em? Chaw kha i rawh, a ti a, ka chaw ei chakna pawh bo vek tawh, peka ve mai mai chu, tiin ka kham sawk sawk a, U Mami chuan, Ka rawn kal ang, phone ka dah tih pah chuan, A na peka, tiin a au a, phone chu tawp nghal. Ka insum thei lo. Nu, han kal ang. Ka ngaih a tha lo e. U Mami khatiangin ho mai mai a thinrim dawn lo. Kut a thlak tih hriat reng reng. Thinrim avanga inseh ruh teuh chuan ka ti a. A nu chuan, Nia, i U Mami meuhin ho duhna hial rilru pu nih chuan eng emaw harsatna lian tak chu ni ngei ngei ang. Mahse, an chhungkaw chungchang a ni tawh a. Kan inah a rawn lut leh phawt te ni loh chuan lo la han inrawlh kha ngai lo a nia. Peka pawh mi puitling tak a nia, tin a chhungte pawh mi pangngai an ni a, chutin a khawihna lo ang tiin a sawi a. Mahse, chu thu chu sawiin min thlamuan tak na a, U Mami Auri chuan a ti hlauthawng hle tih ka hria. A chaw ei pawh chu a ngaihsak lo. Inchhung dungah chuan a tei sek a, Nu, chaw hi la ei dawn em? ka tih pawh chu a hre lo aniang. A ngawi reng a. Ring deuh zawk hian, Nu, chaw hi la ei dawn em? ka ti leh a. E, ai, ei tawh lo ang. Lo seng mai teh nute, a ti zawi sap a. Chawi hmun chu ka ti fel nghal a. Bawihte pawh ka vin deuh hlak hlak hnu chuan a bang ve mai a. A nu nen chuan choka ah chuan thuin, Eng nge maw chhan niang le? tiin kan sawi dun a. A nu chuan, A, eng pawh ni se, Mami pawh chu rawn thleng phawt se, thiam lohna te pawh nei ve ang, a ti zawi sap a. A hmelah chuan a rilru buai ve hle ni tih ka hre thei. I pi leh pu zuk ko chho tawp teh, a ti a. A pi Saii te koh tura ka chhuk lai chuan Nurini leh Pamuana chun rawn chho hlawl a. Ehe, Nurin, Pamuan, teh hlawl cheu chuan, ka ti a. Nurin chuan, Nia khi bazar chhak lawkah khian kan rawn kal a, hlute kan hmu chak bawk nen, kan rawn tlang a nih hi. Ngah nge zan zanah pawh nai chhuahpui a rawn ti luam a. A, Nurin, a nu awm lo han inkawm teh u, ka rawn chho leh nghal ang, ka ti a. A pi te inah chuan ka luhsan a, an ni nupa chuan chho nghal a. Rei vak lo ah chuan a pi nen chuan kan chho a, a pu chu lo inthiar a, inthiar zawh veleh ka rawn chho ang a ti ve bawk a. In kan han thlen chuan Nurina chuan thil awmzia lo hre tawh aniang. Mami meuhin chutianga chhuah duh nih chuan thil nasa tak a thleng tawh ang, tun chauh a ni lovang. Mami zia hi ka hre chiang lutuk ringawt tiin a lo ang hlak hlak a, a hrim hrimin a rawn biakna che u rei tawh em? a tih zawm zat a. Pamuana chu kil khatah a lo ngawi ve reng a, ani pawh a lo check ve tlak tlak a. Kei chuan rei ve leh deuh tawh darkar chanve chu liam leh tawh ang ka ti a. Nurini chuan Dariat hma Mami lo la thlen lova engmah chanchin a la rawn sawi lo anih chuan chhoh tur a ni mai a ti deuh hmak a, kei pawhin chu chu ka support dik chiah chhoh tur kut a thlak tih hriat reng reng tiin ka lo tui hnih ve bawk a. Api chuan Ngawi rawh u, thil kan ti buai zawk thei. Nupa nih hi chuan intih thiam loh leh inhmuh thiam loh palh hi awm fo a nia. Ka haw dawn han tih mai te hi awl tur tak a nia. Thu chiang kan hriat hma chu ri hluk lo ang tiin boruak a lo zap dai ve mek bawk a. Api meuh chutiang a rawn tawng takah chuan Nurini nen chuan kan ngawi ve ta a. Nurini chuan Khawimaw hlute chu kan lo pawm ange. Umm kan lo kal khat nen kan lo kal chhunah kan buai lutuk a, a hmel te hi sa leuh a ni aw en teh u. A pa hnar a chhun dawn zia hi tiin nichin lawka thil thleng chu a hre leh ta lo emaw tih mai turin bawihte chu chhaih nghal mawlh mawlh a. Lal Nurini tak hi chu a sial ve a ni. Dariat chu ri tawh a, U Mami chu la rawn lang lo. Apu pawh rawn chho a, thil thlen dan engkim kan sawi hnu chuan Apu chuan, Umm, pawng pawh han inrawlh ringawt pawh a fuh chuang lo va, chhungkaw hran an nihna chen a awm tawh a, chutih rual chuan kan nau a nihna bo lo va. Chutianga a nu nena an inbiak lai meuha kut a thlak a nih chuan chanchin ngaihven tura kan han inlan chu a thiang alawm, tiin thupui fun deuh tak chuan a rawn sawi a. Pamuana chuan, Umm, Mawi nen hian kan han chho ang a, Rini leh Nui chu rawn chho ve lovang. An thinrim chuan kan khap thei dawn lo. Inchhunna riau hin nei a, tikhan lo awm rawh se. Tharum hman ve deuh a ngai nih pawhin ka awm ve lawm, tiin Pamuana chu ding uai a. Apu chuan, Umm, in han kal a nih pawhin boruak zap dai zawng hlir khan han khawsa ula, a tipun lun zawng khan han che lo ula. Mami chu kan han hawpui rih mai ange, nakinah boruak te a daih hunah kan inbe tha leh dawn nia, tiin tawngkam tha takin in thlah dawn a nia. A tih lai chuan ka va han kal ve chak, Kalila chu peka chu ka chhu fawk ang mawle, ka ti a. Anu chuan, Puitling thusawi laiin naupang lo inrawlh thin suh, tiin min khap. Hmm, nu te kan ni ve tawh tho a, naupang la intih ziah mai, tiin zawi te chuan ka phun nung nung a. Chutia kal an tum mek lai chuan U Mami chu mit duk deuh chur, hnar vela thihna hnu sen deuh chur hian a rawn lut a. Nurini chuan, Ehehe, chu pa thil tih mai mai chu kan fanu hetianga tih le, Han kal ang, tiin U Mami chu va pan hnai nghal. Bawihte chu Nurini a tawng ring thutah chuan phu zawkin a tap nghal a. A nu chuan Bawihte chu lo la vat a, Nurini chuan U Mami chu kuah a, kei pawh U Mami bulah chuan ka va ding ve a. A hnar thihna hnu chu ka va khawih sak a, hruk fai sak ka tum a, mahse thil dang daih rawng sen vela ang lutuk. A mit chu ka en chiang leh a, make up a tih duk chawp a ni. Ehe, nang hi enge awmzia? ka ti chhuak nghal. A nu chuan enge a rawn ti vat. A lem vek a nih hi U Mami hmai duk vel hi ka tih chuan U Mami chuan ka prank che u tiin a rawn nui chhuak. Nurini chu hrilh hai hmel lutuk. Enge awmzia tiin a hawi phawk nasa lutuk. Api leh Apu te hlei hlei chuan awmzia an hre lo. Kei chuan i va han mawl tak. Kan hlauhthawn zia hi tiin U Mami chu ka beng a. Ani lah chu tifuin ti lutukin a nui awr awr a. Tukverh atang chuan Peka lo chho tawh rawh a zuk ti lar lar a. Api chuan a la hrethiam chuang lo. A, in pa pawhin a rawn zui tho che ni maw? a rawn ti vat. Kei chuan, Pi, min lo tih der vek alawm. Youtube vela mi tih dan a hria nih kha. Ka ngei ania ka tih chuan Apu leh Api chuan a va han puitlin loh thlak mai mai tak em. Min ti hlauthawng lutuk alawm. Mami chu pasal i nei a, i puitling lo tulh tulh dawn a nih hi, nui suk pah chuan a ti a. Anu chu a la ngawi reng a, U Mami chuan a zuk kuah a. U Mami chuan kuah pahin Bawihte chu chuk pah nghal a. Anu chuan, Khawi maw, kal teh. Lal nui thil tih ni awm zawk tak in tih ni, a tih lai chuan, Hum, tiin ka lo ner sak a. U Peka chu kawngka bulah chuan inthlahrun hmel tawkin a rawn nui sun sun a. Kei chuan he pa pawh hi ka vawm chak lutuk tih pah chuan ka chapalin hlap ka tum. U Peka chu lo indangin, Aw, i u Mami min tih luih tir vek a nih kha, a ti chul a. Anu chuan, Kha, Rini leh Nui khan in duh tawkin han sawi sa teh u. Kei chu ka zawi vek, ka rilru mang ang lutuk alawm. Ka ngaihtuah thui hman lutuk. Bungraw lak dan tur thlengin ka ngaihtuah hman, a ti chu kan nui hak hak a. U Mami chuan in nufa chauha in awm ka ring a, Api te Nurini te leh Pamuana te hi in ko em ni? a rawn ti. Kei chuan, Koh koh, police pawh kan koh. U Peka hi man tir kan tum a, mahse nangmah hi mi bum avangin IPC section 123 hmangin an man dawn che, ka ti chu U Mami chu nui a. Nurini chuan nui deuh hui chuan, Kan rawn leng kawi lawk a, An lo buai nuai sia, i pamuana phei chuan Tharum thaw ngai nih pawhin a ti tawh mai asin a tih lai chuan Pamuana chu kil khatah hian a lo nui ve suk a. U Mami leh U Peka erawh tifuh inti takin an lawm fal ngang mai. U Mami chuan tak taka hetia ka rawn tih vel chhan chu thil dang a nia tiin a nui sen sen a. Anu chuan dawt han sawi leh teh. Keimah hian in nupa hian ka hnawt chhuak ang che u nui deuh put put pah chuan a ti a. U Mami chuan pregnant test kit chu rawn phawrhin Anu chu pe a, Enge awmzia? a ti deuh hu a. Kei chuan khawi maw nu, ehe U Mam, i rai maw? ka ti chu mittui ta tep hian a lo bu nghauh nghauh a. Kil khat atangin U Peka pawh a lo nui ve var var a. Naute awh thin zia ka hria, mahse U Mamin hrehawm a tihna turin vawi khat hma tawng ngai lo. A duat em em reng kha nia, ka lawmpui lutuk. Anu pawh chuan, A ni maw, i rai tak tak a maw? Ka van lawm tak. I rai thei lo emaw ni ka lo ti tawh a. Upat tawh hnu lama pasal neih hian naupai hian harsat riau an tih ka hre ve bawk nen ka lo hlauthawng ru lutuk a, engmah ka sawipui ngam chiah bawk si lo che a, a ti a. A lawm a ni tih a hmelah chuan a hriat ngawih ngawih a. Upeka chuan, Nui, khutah a lang lo laiah khuan motor kan dah. KFC leh cold drinks kan rawn ken kha zuk la rawh. Motor nena kan rawn lan nghal rup chuan min rinhlelh kan hlau si a. I pi dawr kai te dawr kawtah khan kan dah a tih chuan phur zet chuan ka zai chhuak rat rat a. Anu chuan a nutling hna lo thei nia. Eitur sawi hian a phur hur reng mai a. Nakin lawkah chuan a fapa nen hian eitur inchuin an la intibuai reng ang mawle tiin ka chhuak chu min lo rel zui. A pi leh a pu chuan Lalnui hi zawng a tha ve em? Han ang hlak hlak se, a hna te hi sawt daih zawk a nia. Phun chunga chet te hian thil hi fel duak duak mai a ni, a tih ri chu ka hria. Motor lam pan chuan chak takin ka kal a, eitur chu ka zuk la a. Chu zan chu kan buai nuai a, kan ri nuai nuai a. A tawpah chuan lawm avangin kan mittui a tla leh hial a. Nia, kei pawhin ka sawipui ngam lo a. Ka hlauthawng tak tak a, a rai thei dawn lo tak tak emaw ka ti hman a, kei lah kha a thleng awlsam em em si a, U Mami lain a pasal leh a pasal chhungte ngaihtuah a, nau a pai mai lo kha a inthlahrung em em kha nia. Tunah chuan hlim takin hun a hmang chho zel thei tawh ang, tin U Peka pawh ka lawmpui tak zet a ni. Hriata POV, Kan hna kan buai lutuk loh lai a ni a, Aizawl lam chhoh te pawh ka rilruk ve deuh a, Pu Hriatkima te chuan ka fa leh a nu chungah chuan thil tha lo an ti mai ang tih ka hlauh em avangin ngaihngam pawhin ka muhil hlei thei meuh lo. RC chu ka bia a, Lalnui te in bul vel thli thlai ru deuh tur chuan ka han ti ngawt a. Tu emaw hmel danglam deuh an ina chuang kai ngai lo, nui te in vel thli thlai ni awm deuh ai hriat pawh an thla lo la tawp la, min rawn thawn tawp zel rawh ka ti a. Tin, nui chu min lo va tlawh sak fo turin ka ti bawk a. RC chuan eng nge thil tha lo deuh a awm em ni? tiin min zawt a, mahse engmah erawh ka sawi duh chuang lo a. Priscilla nen chuan kan inbe reng a, tunlai chu nuite pawh a hma ka biak angin ka be tam lutuk lo. Nitin chu ka be tho a, a hma ka biak zin ang khan ka be zing tawh lo. Eng pawh ni se, Pu Hriatkima leh Pu Zoliana chu anmahni hnehin tu dawl thei mai la, an sum len thil tih theihna erawh chu chuti maiin ka hneh thei dawn lo. Chuvang chuan ka chhungte tan tiin an thupek ka nghak tawp mai tawh a, chutiang bawkin Prisi pawhin a nghak ve tawp bawk a, an vona chu a leak out palh a nih chuan a mualpho hle dawn si a. Zan khat chu Lalnui chuan min rawn call a, U Mami'n nau pai thu te sawiin a rawn hlim hle a, kei pawhin U Mami chu ka lawmpui, U Ruati nen an inbiakna ka hre ru a, a rai thei loh mai a hlauhthawn thu a sawi lai te ka hre ve a. Chutianga rai ta chu ka lawmpui tak zet. Bawihte pawn thil eina hmunah chuan Nurinin a pawm a, an chhaih nui ar ar a, dar sawm vel pawhin a la meng kar mai. An bula han awm ve daih mai chu ka chak a ni. Tichuan rei fe kan inbiak hnu chuan phone chu ka dah a, IG ah lutin ka follow ho story chu ka en kual a, Bena story ka en chu a lungawi lohna a lo story chiam a, an coach in a ring ngam lo chu a vui hle ni awm a, ka private ve ngawt a. Ka fuih ve mual mual a. Bena pawh chuan ka fuihna chu pawm hmel takin min lo reply ve a. Ani hi chuan min u en ve riau a, football chungchang chu hre ve vak lo mai la, thinurna leh lungawi lohna media pho lan nghal vak a that loh thu te, anni phei chu mi thlir rawn an nih tawh thu te ka sawi a. An kawchhin a lo hriat phei chuan an inkar a that loh zel zawk a hlauhawm thu te chu ka sawi a. Bena pawh chuan a pawm ve hmel hle a. Mahse, practice na striker bikah a che tha ber pawl ka ni ziah a, kan foreigner hi chu speed leh strength ah ka pha lo em a, mahse finishing ah chuan min tluk bik lo. Chuti chung chuan kei aia sing a hmang tlat hi ka lungawi lo ve ni. Mahse, i sawi ang chuan kan buai thui mai mai ang, contract te la sei si a tiin a story pawh chu en tun tam hmain a delete leh vat a. Chutia Bena nen kan in text lai chuan Pu Hriatkima phone call ka dawng a, ka lak zawh rual chuan a rawn tawng nghal vat a, a hun chu thleng dawn tawh e. Kar leh a rawn chho la, zirtawp nizanah. Ka tana i hna hmasa ber leh a tawp berna tur min thawhsak ang. Kan chunga i thil tih avanga i ngaihdam dilna ka pawmsak ang che. Chuan, inchhungkua nena kan buaina pawh a fel vekah ka ngai ang. Chutih rual chuan i hlawhtling hlauh a, i la thawk zel duh nih chuan ka tan i la thawk thei tho ang chu tiin a nui hak hak a. Awle, ka tih zawng kha ni se, vawiin lamah ka chhiar a, chuanin current chhun lamah a rawn che leh sia, community a ka rawn sawi ang khan, chuan a rawn en leh hun kha naupang school ban hun a nih tawh avangin naupang an awm hleih em em a, an han peng che a, kan han hau kha a ai ringin min rawn vin let mai si a, hauh vak ka awmzia awm a ka hriat loh avangin an reh hun nghah mai kha a ngai ta a ni. Chuvang chuanin ka zo thei ta lo va, tlai lamah chuan zanah tharin ka record leh a, a hmasa lama ka record kha bengchheng nuai avang khanin thar law lawin ka record leh a, ka rawn tlai phah ta nih hi naktukah pawh naktukah thar a chhuak hman lo pal nih pawn min lo hrethiam dawn nia. Chuan lo ngaithlatute zawng zawng chungah ka lawm a, min lo like a, min lo comment a, peih chuan min lo share sak turin ka sawm cheu a ni.